Mitthi chungchanga kan pi pute ngaihdan kha mak ve deuh mai a awm a, a hriatthiam loh deuh theih hi a awm a ni. Mitthi te chu mitthi khaw panin an kal a, rih dil an pal tlang ngei ngei a, chutah mitthi khaw thlen hma khan point pahnih a lo awm a, point pakhatah chuan lung lo tui an han in a, an lunglenna te a lo reh ta a an ti a. An kal zel a hawi lo par a lo awm leh ta chu chuan han tawn a, hawi lo par an tawn tawh chuan khawvel lam kha an rawn hawi tawh lo va, tikhan mitthi khaw panin an liam ta vang vang niin an ngai a, chutiang a nih reng lai chuan mitthi chhiah an tia an chhungte thi tawh kha eitur te lama mawiin an hria aniang chu an eitur kha an lo dah a. An chhungte thi tawh thlarau ei tur kha chuti nih chuan an chhungte thi tawh kha hun eng emaw chen chu an in bul velah rawn khawsa leiin an ngai tihna a nia. An ngaihdan kha a inkalh ta tlat mai a, mitthi khawpana rih dil pal tlanga kal ta vang vang nia an ngaih a kha mitthi khua atangin rawn kir lehin an in velah rawn khawsa leh niin an ngai nge. Ngaihdan hrang pahnih an nei tih hi in lo chhut ve ngai em? Mitthi chhiah kha an chhiah a, an chhungte thi tawh ei tur atana an tih a nia. Khatiang a rawn ei tura an in bul vela rawn khawsa leh an nih chuan mitthi khua kha an thleng ta lo tawp a ang riau mai a. Rih dil te an pal tlang a, lung lo tui te an in a, hawi lo par an tawn bawk a. Khati hnua. Mihring khawvel lam rawn hawi tawh lo an tih hnua an tana thil lo chhawp leh thei tur ang zia zanga in bul vela an rawn kal leh tura han ngaih kha a mak riau mai a, engtin nge in lo ngaih vel e.